kumru kaliam le nu chuan fangningi chu a fapa nen China a let le in Simon chu a hriat tir hmasabera business thar chan chho mekin chumi chu an huang zau tur ron let an ni Simon chuan khangkum liam ta a athil ton le khosak dana zo chuan fangningi po in mumang ang roi ani thu soin nawa paiwangin hun rei tak na thok theilawin a oma nawa nei nuwa po naute boy pui reng rengin a hun tam zo ka mang le a ma se in ti chakloin tu na a business hi a chana white queen ti vo in a beidon chang po in a fapa wanga a in ti chak sham sham chin thu te chu asoya Simon chuan a fapa chung chang chu lingru ya shildo nem azota ma se fangningi chuan kumruk lai aliam to a lingrui po in anun adu ang taka a man chho arin to thu soin vati boy sakle adu lo thu soin a na chu arang thei ang berati zo a anom na mun nga ya let le atum thu chu asoya Simon chu engkim zep sak tur chuan ngen zui bok lingrui po Germany ya azir chuan nu in Dr. Satlani Tolawin Professor Akai Sanga Dr. ni tum mek zirlai te ma a chuan zirtir na thok telin ngai sang tu mai ba ka ama a chelawin a mel thabuk nen azirlai meichia te ya atlana thin le a ma se chuti huna chuan akuta in nei zungbun chu mu in fangningi abula omri lo ma se atan alarin omzia le midang tan chan sa to lo zia chu atilang fau thin lingru yan zirtir na apek na bulloka chuan fangningi po in asum do na atana lwa tur studio rock chu a enkwal ve meka chutia na thila a chwa chung chuan a fapa yo yo chu Simon bulada in Simon a chu no pang om zeilo chi takalo ni wangin yo yo chuan a kha tokin apu bula om chu anin om thu chu a soile chin fangningi hotur chu lingru ya conference chim theina poster chu mu in lingru chu a hlotling tak tak to ti sha in a kalbo san chan hlotling ta chu a lom rwalin lingru ya kyanga oma a hlotling lai mu ve ero chu a chak zwal hle a chuta akal son tur chu student pakhat nen in su in athil thlau a chhar saklai chuan lingrui chu professor dangten en chuan in bemol molin anron kala fangningi chuan a mu hlawin alo bi rungal wata lingrui po in mulawin akal pel tabok ma se in lama chuan fangningi chu lungoi lo le hle in lingru yan in naite om chunga a mulo kha lana in min thei ngil tak tak to emni nge ni ya engma soilawa ka kalbo san wang khan kalaka alung oi lo zok ti in amale ama chu a in bemol mola atopa chuan lingrui chu mu non le tumin chuta chuan biru to lawin a mu anga lingru yan abiani chuan thatakin abeletin alo shedu lo fawani chuan a ang anga a om ve tur thu chu soin a in fui zui mol mol atuka chuan lingru ya mu na nga ya chuan kal le in abyak dan tur te chu azir pa mol mola lingrui po azir lai te thil shil fia mol molin an lo kal le a fangningin byak mai tum chu mu ve lo ang mai chuan akal pel le a fangningi po a hoi hai viau lingrui chuan a thei ngil tak tak to chuan ngain a ril ru chu tinat lo tum viau ma se a na tholai te po chuan a ngai twa le vung vung china dora a omlai chuan lingrui bok chu mule in ma se chu mi chu me ro chuan lingrui chuan ron be masale loi si in fangningi la alawin ring man lo nen alai deuh huia lingrui chuan in mulo na arei to thu soin in tur chu a pe a thu tam soi lowin akal san le mai chu fangningi chuan alaka engril ruma apu to lo tak taka chuan angai min mak to ma se tipal thil ang tak chuan a omna a chuan lingrui chu alo kalfu ve zel box si atopa chuan fangningi zok chu in sum thei to lovin lingrui hne na chuan engma soilowa akal bo san wang le abyak zui lo wang chuan ngai damadil ta topa lingrui po chuan a business din thar te chu lo soi ve in lompui na te chu a hlana fangningi chuan an fa pachan china sha chu a hlau ru hle a ma se lingru yan engma a soilo wang chuan ala shalo ti sha thiamin shila aril ru ti boy sak du lovin ze plen chu atuma lingru yan a sha ni chuan engma a shilo wangin alaka alung oi lawang ti chu a hlau bok nen an ti ti tam ma chuan lam siamin akal san tawata
an nu fa a in lama an le chuan yo chuan apu Simon a bula ni lenga hun man chu anin omsia asoi barbara a changin engma tilawin pon lama thlir charchara a changin shria pot vak ti in a phun ve na samai fangningin lingruya nen anin biakna angai twa mol lai chuan yo chuan lingruya lem kha arun pom chhuaka fangningi chu a phuzok yo chuan apa mu chak to thu chu arun shil ve boka fangningi po chuan muangchang man ani lo ti she tharin a na chu zo vata kalbole vat chu atuma an project khoilai chu zan khwa in a boy pui tabok lingrui po in fangningi chu lo chui chang ve in a business partner shenjao ti minga mu chuan angai to na chu akal thui ve hle shenjao po fangningi te mutur chuan run thleng ve in fangningi nen chuan an tho pui tur te mutur chuan kal ngalin chuta chuan lingrui chu alo lang ve a fangningin shenjao nen a in mel sha tir po chuan a sha to thu chu alo soya chuan lam siama fangningin shenjao kutna an plaster na phel an ngai thu a soi chuan lingrui chuan an dam do in a nai thu chu alo soya an ruala kal chu atum ngal fangningi chuan du le lowin an pahnia kal zok mai tur chuan ati a na a chuan lam le lai chuan shenjao chuan alo du bik si lo nen phur lo zetin kal chu arem ti ve le ta sham damdo ina doctor an mun a po lingrui chu alo ding ve run zel bok nen an doctor mo ber po chu a omanuam lo hle to a to pa chuan lingrui chuan chwa sanin ma se fangningi chu a kalbole mai lawin pon lama chuan ala chang shama in chung lama fangningi te thu soi chu ngai tharu ve rengin doctor la chuan lingrui chuan mei che dang angai ven ngai to lo thu soin fangningi chu anupui hlui ti shave heklawa lingrui chu anupui hluin anun ati chhan vek thu te chu asoya lingrui chu aron lut ve ta hlol fangningin apumna chuan lama chwa sna tum chu a boy pui tur thu soin a kai chuak ta daya a office lama shwain apuma khoisak chuan fangningi chuan nuam ti le lowin azia om to thu chu alo soi levat ma se lingrui chuan damdoi cho ta thawin damdoi le kha ala tur chu lingrui chuan alo pot bet tlata fangningi chuan nuam chu ati to lo lutuk chuta lingrui chuan a phone number chu ala thak lo thu chu a shila fangningi po in zam ang reng takin ala thak bik lo thu soin a chwa san tavat lingruya nupui le nutei te chuan an bazar na a yo le senjao te chu mu in an thu soikal manga chuan fangningi fapa ani ti chu an she thiam ngala senjao chu fangningi pasal thara nga in an lung oi lo le a lingruyan hun rei tak alo nga reng la ya mi padang laka fa alo ne ya nun thar alo mangbik chu lingrui shiltum chuan an ho tangal vat lingruya ro fangningi nen damdo in lama anin biak dan fu ve lutu wang chuan fangningi po in ala du ve ti she thiamin amu chu alo fu ve le a anu te te chuan thulom omlo shil chu shele deuma se anu pui chuan malam pan ve se adu wangin fangningin mi padang nen fa an nei to thu chu asoi ta pong lingrui po chu a chhong ve hle a hlim na chu thok le khata chembo ang diakin an oma chian ngei tum chuan a tho chuak ta vut fangningi te in ko ta chuan alo nga lain shenjao le yo te chu an lo ho ve meka yo chuan a mu rwalin naute lem lian chi ti in a kwa wata shenjao chuan yo chu a fapa ani thu chu alo soi ve wang chuan lingrui chuan anu te thu soi kha dik nge ya ngain lung oi lo takin akal sana shenjao wan yo wa tha fel nu chuan fangningi bula lingrui engma ala shil lowem ni zotin fangningi po in ala man mo thak lo thu chu alo soya shenjao po chuan ngari a tha thu soin a chwa san levat fangningi chuan lingruyan chhun lama phone number vela soiwang khan alo call ngei be sein a chang renga na thok pa ma se a phone chuan a ril ru chu a lwa renga arun kol thailo wang chuan a phone te chu a chhia emo ati man hiala a topa chuan insum thaile talawin ama zok chuan kol masa in mase lingrui chuan a thusha zozai te awangin fangningi kol chu alak sak du lawa
lingrui po chuan anu te thuron angin malam pan tumin blind date an hmu saka chuan akala ma se arin lo dewin a tho puinu Dr. Yu lo ni in anin kom zui thei ta phiana chuti lai chuan an dor chaw na chu fangning te nu fa chuan ron kalpelin yo chuan lingrui hmu rual chuan a kalpel le theilo dorlam chu panin lingrui po in ti thik ngei tumin Dr. Yu chu alo thut nai wata mase yo an apa ti a kauta ka chuan a chhong hle lingruyan apa ni lo thu a soi chuan ina ama angchia milem lian puyan neya chu apa ani ti anui na shil thu a soya fangning chuan lo kham ve ma se atlai to lingrui chuan yo chu afapa ani ti chu a sha chuak ta bok anu chuan afala in bia in lingruyan chutiang thulian tham a shil lo chu adem ve hle a fangningi po in a shil chuan a mahun ati chia saka hlovang ani thu chu alo soiwat mase lingrui chuan tuna ilo le nu po in min shili tum chuang lawani lom ni ati le a fangningi chuan shil chu adu a mase anun chu adu ang takin amang chhauti a hmu nu hian an fa pa wanga tal o tir le a boina ngai siam sak le adu lo thu chu a soya lingrui chuan a chhuan lam mai maya ngai sakin itan hian infiam na anglek chaw kalo ni don hi ti in lung oi lo takin akal sana fangningi po chuan sheom ti takin a thlir liam ta ringot in lama lingrui chuan khatyang khan fangningi chongkhu ma se midang fa ni lawa ama fa nge zo kalo en kol chu a ha dam hwaya ma se bulhan chan chatle maidan tur chu shelawin a ru chu a boy ru viau thung fangningi po yo mutur chu le khabu chhar sakin ma se apangsa in akhwa asikti asha chwata ka chuan rang takin damdo in lam chu apan puya damdo ina chuan lingru yan lo mu in an boy pui ngal wat admita ngaya wangin fangningi chuan ria puya zana lingru ya duty zo chuan thli thlain yo churun harin apa chu akwa wata lingrui po chuan alo kwa ve wat lingrui chu ataka la mungai lo ma se khang kum nga chung khan naute lema athla ka mu fo wang le alo kwa fo wangin lingrui laka chuan atlang nelin atak taka akwa hun a nga hlel zia chu no pangma ni se a soi ve ni a anu po in aruk tak chuan a ngai thei lutuk thin thu chu soin ma se tu ma shil chhong lo tur chuan a shil zuya a chan chu anu in tu ma shiat adu lo thu chu a soya fangningi po in lo she ve vekin alung chu aruk tak chuan a cheve hle in lama an le nuwa po yo chu a hlim to hle a apa atak taka a hmu to wang chuan milem chu bemol molin ama mo to don lo thu te chu a soya a hlim ve lutuk chu fangningi chuan lo hmu ve rengin a thlir renga a fapa in pa alo o thin zia chu she chuak zwalin lingrui chu in hmu puya chuan somin a text ta ringot atuka anin hmu chuan fangningi chuan ngai dam di le in alaka azep chu athiam lo hulhwal thu soin ma se chumi wang chuan an fa pa chu thla thlam lo tur chuan ange na ama kha chuan keima in ke en kol thei mai ka ringa ma se ni zana a hmu to che awanga a hlim mel kha ti bo sak le ka phal to lawani inun kan ti boy pha lawang thlakhata voi ni emo irem chandan ang angin atan hun in siam ve anga dil tur che in dikna ka nei lo ti chu ka sia a ma se kan fa patan tal hian ti in angen saka lingrui chuan zana te abula radu ta se ati le chuan fangningi chuan hun anei dan soya avada mai thei thu chu asoya lingrui po in a mela alom nge lom lo shat lo ma se alo rem ti ve maya lingrui te ina a shwai don chuan yo chu api te pathumin an ngai na theinan thu chu a shil na sa hle a aman shwai ma se yo chu nu che in lingrui yan kongka a hun chuan yo cha chu alo om to a lingru yanu le nu te ho chuan an lo lom viawa rindan ero an nei thiam chia lo nan tu emo an deuh an nei thu chu an soi ringota thila nei na chuan yo chuan lingrui chu apa ti in a ko chuak ta hlola lingru yanu te pathum chu a chhongin makan ti tlang hle lingrui po chuan shilfe in fangningi ne na an fa ani thu chu asoya anu ero alo in thiam lo hle
kumruk liam ta a fangningi lingrui tan a hnok ang maya alo tong khum wangin atupa chu platel lawin kha le chen kha alo en kol ti a sha chuan she omati zwal hle a lingrui po in fangningi thiam lo vekani lo ti chu a she chuak ta bok fangningi chu yo tel lo chuan a khwa har hle a lingrui a bula omtir ri alo rem ti chu a in chhir le no hle a vabia ke mo an hun man vati boy chu a she ve bok si atuka chuan lingrui te in lama yo mutur chuan avakal le ta ringota mase lingrui chuan afapa chu damdo in lama alo shwai ve dai chuni in damdo in lam chu pan ve ngalin afapa le doctor yu te lowin koma mu chuan lingrui chuan blind date nei ti chu she chuak le in lingrui chuan nakina nupui danga nei ani chuan afapa chuan nu shon a shon ve angai don ti thleng chuan ngai to in doctor yu chu eng ang mi nge ti sha chang turin zo na azo che khop maya lingrui chuan lo mu in a shwai son tawat fangni chuan lingrui hne na chuan afapa chu angai thu soin atel lawa a om theilo wangin zanlam tal chu abula ratir le zok tur chuan adila lingrui ero in chhun lama na a thove angai zela wangin zanlam chu afapa nen anhun man dun thei chun ani thu chu alo soi ve tlat kumnga chung ibula omto a tun hun chu ka kyanga omve hun ani to ati chuan fangningi chuan afa patel lawa zan hun man le chu a she em wangin zanlama an pathuma hun man hau mai chu a rot ta thlota lingrui chuan alo pom rang lutuk chu fangningi po in makati hial lingrui chuan ani chuan ilova shwai ho theyang nabana ina karon tlanghal mayang ti in nyalna man po omlo chuan akal san ta daya fangningi po in lingrui yan chutianga om ho a she lo lutuk le apom ma lutuk chu makti in aphun zui nwa no a yo chuan anu chu alo en chik viau bok ina lingrui ron lu chuan yo chuan alo lom thiam hle a ma se fangningi zok chuan hun rei tak nuwa chutia omdun le chu lai hu in a sheru le dewa lingru yan enge ngai to a zo chuan zana chuan room shana anmu anga yo chu abul so ka amutur thu chu asoya lingru yan afa pabula mut adu ve thau thu asoi chuan kan bula chuan imu hil theilawang I chaw om sia kannar ring bok nen ti in chuan lam chu asiama ama in I nar ngai om ka she si lawa ati chuan tuna chuan kannar thin tu alom alo ti lewat ma se arwa man na chuan om sia chu anei le chuang lo lingru yan enga ma angai lo thu soin a hnai zel ta ka chuan fangningi po in zam deuh takin alo en ve reng ringot